rule no te rong kale vu rule no te ye nghe rule no te anh suy về te u sẽ thiệp được rule no te rule no te hi chu lo mà sẽ in rule liền đâu hi chu lo mà rule in mo apia in tlan chat tu mo i van nei lo tu ti na ni chu mo ole tu na chonin ka ko da lo lon tuang tian hei helai hianin hi a oma te kan vuanga alon mai don ni tian tian ma ole tu na chonin ke ma ka rom kal don ha in lo dam tlang mo in lo dam tlang mo tu na chonin ko din lo beng thiam em ko than beng chin te u bum bum oh van thiam em in ke tem per thiam em bum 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 ôi in van ne so em tu na chonin in lu in khoi thiam em in lu kha khwang yom he la hian lu chonin in beng khwang yom beng la hian ko ki khu le ke thiam to lu tu na chonin kan lo zai chinang om hello kan lo tiang kan lo sarwa lang in ready em hello ikudi beng thiam em bum hello ikudi beng thiam em bum ilui khoi thiam em leilu khoi ole yeah inari khoi thiam em imidi khoi theih oh imidi khoi ve thiam em van thiam em chonin ibeng ika van ne so to em chonin i khup te hela yang khup ama khup thiam lu tuk to hai pui te ta han tu lo tu ro la han i lo thuang oh no aril tram ani hi pui te hi aril tram ran to ni hi oh now te hi aril tram ani hi eng tingi kan tiang cái tuyên hal à chị nghĩ nó đi chân bông hữu tế cái lâu biển ngô tôi nào chân hay bông hữu tế lâu in nắng bông hữu tế hi lâu in buk tuang tôi nào chân in tê rất tục ở chị nghĩ lâu in buk ang in dấu ta vẫn để số to em tôi nào chân in orange juice alo in liang orange juice in duem oh indu anu orange juice ka indu ole orange juice kro pianjo lo ang ole atiru anu lawme la chonin te pakhathi ka du to kamu hil to don mang thaule bye okay wow tu na chonin vrak nu fa ron kalang oh vrak nu fa ho hi eng rong nge kan lo en chinang oh hi eng rong nge in sha em a eng lo sei liang a eng hi po hi a eng kan lo sei liang a eng van thiam to em ve chuanin oh la hi eng rong nge in sha em a sen kan lo sei liang a sen le han sei le te u
sen van thiam em tuna chuan pakhat kan lo sawi liang hei hi eng rawng nge varak pawl a pawl le lo sawi leh ru le hei hi eng rawng nge in van hre em vai kha le in a pawl thiam tuk hei hi pakhat a lo awm le hei hi eng rawng nge a hring kan lo sawi liang vai kha le in a hring van thiam em a eng a sen a pawl a hring thiam tak tuna chuanin varak eng pakhatin tui a hleuh a por pep pa phup ati kan lo tiang varak eng pakhat in tui a hleuh varak eng pakhat in tui a hleuh varak eng pakhat in tui a hleuh por pep pa phup yeah tuna chuanin varak sen pakhatin tui a hleuh kan lo ti liang varak sen pakhat in tui a hleuh varak sen pakhat in tui a hleuh varak sen pakhat in tui a hleuh por pep phup yeah in van thiam em tuna chuan a pawl varak pawl pakhat in tui a hleuh varak pawl pakhat in tui a hleuh varak pawl pakhat in tui a hleuh por pep phup wow in van thiam em pakhat a hring pakhat kan lo ti liang varak hring pakhat in tui a hleuh varak hring pakhat in tui a hleuh varak hring pakhat in tui a hleuh por pep phup yeah in van thiam em varak eng a sen varak sen varak pawl a pawl varak hring a hring yeah thiam na tak đấy hei eng rawng nge in sha em han sawi le te vai kha le in in van thiam em tuna chuanin an vai an lo hawng tuang bye bye ule kan lo ti tuang ole tuna chuanin dragon pakhat a rawn kal dawn in lo dam tlang bo thiat te ka hming chu dragon ani ka ril te hi tram em cho min lo pe theih angem atia cho ka lo piang che enge ei du antia tuna chuanin ka ril tram na tu kai sup hi min pe thei angem khu ngei takin ole lo ang ro le tui don te mai o sup sa oh no sa ha atini hi atui jangkong tuk atini hi tui em kalom na tuke atini hi tuna chuanin enge kan pe kang
ice cream kan piang o tu na chon lo ang ro le ice cream ice cream tui chi ya bolu tu tui vo de de ran chap chok le de ni oh no ani chonin enge ei du sweet ei du em sweet ka lo piang lo ang le ro le tui chi yeah oh tui lu tu lawme tu na chonin iril la tra me mengi oi ei du oh lemon hi kan pechinang oh tui ti nge ti lo lo ang ro le khale thu lu tu anu ka indu lo ti ni tu na chonin sweet in le duem sweet tui chi ka lo peleng chi duem tram lu tu poni hi ole lo ang ro le wow tui matini lawme tu na chunin thingpui te in duem hei thingpui te kan ya thingpui sen te thingpui thum te indu te nin oh mo shiro lok mak shiro engma omlo tu na chun thingpui ka lo peng sei duem pui hang ei du thingpui thum thingpui thum matini le le tui thingpui tui tak te hei la hianin sweet te lemon te strawberry te oh avan tui ati sa te ice cream te ya atui lutuk ati hi anu kaltram anu thingpui ka indu anu oh baite lo homi anu katui na hal to lutuk thingpui min siam thengem ole baite enge indu thingpui thlum ngai indu thingpui hang anu thingpui thlum ka indu ko ngai takin ole baite lo siam sak cho chang nen hian ei tel ro khal lo thu langin fel doi lo om ro ole anu reiso thingpui ka indu to khale boite thingpui in thei to le anu ko lawme anu avasa ve anu tui lu tu ko lawme anu changka idu anu apaninin ka idu changka ko ngai takin ole boite ero anu kapuar to lu to ko lawme o anu ani chonin kamu to me ang lekha te ka chiar du to si anu ole boite vumu to roi fel to lu tu mumu vati to ro iril tramuna anu lo shile langin anun tam dau ei tur ka lo piang chi o ole anu ko lawme mutui anu mutui boite mutui le bye bye in mutui ule Mình đổ sẹp sai tắt lên luôn ta đồ mẹ